Unau vannei Manasseh leh Ephraim-a khawvelah hian mi ti hrang hrang kan awm a, mi tam tak vanduai sa piang an awm laiin mi thenkhat erawh chu malsawmna leh vanneihna in a lo hmuah mi vannei an awm bawk. A chanchin kan sawi tur Manasseh leh Ephraim-a pawh hi naupang vannei chung chuang an ni a, chu vanneihna chu engtia chang thei bik nge an nih? An puitlin hnuah engtin nge an awm tak zel tih te kan sawi dawn a ni. Manasseh leh Ephraim chu Josefa leh Asenathi te fapa an ni. An pa Josefa chu Hebrai mi Jakoba fapa 12 zinga a naupang ber dawttu, a unauten Aigupta rama an hralh kha a ni a. An nu Asenathi erawh chu Aigupta mi On khawpui thiam Potifara fanu a ni thung. An unau hian an rama ṭam nasa tak a tlak hma piang ve ve an ni a. Ṭam tlak tawh hnuah pawh an pa Josefa chu Aigupta rama buh bal lama hotu ber, Agriculture Minister kan tih ang hi a nih avangin ṭam hrehawm tuar ve miah lovin an awm thei ngei ang. Chu mai pawh chu ni lovin an ram lal ber dawttu fapa an nih miau avangin an rama zirna hmun tha ber berah an zir thei bawk a ni. Vanneihna hi amah a lo thleng ngawt a ni lova, thawh rim, rinawm leh tawrhchhel a ngai a ni. Awm mai mai chungin miin vanneihna leh malsawmna a dawng a nih pawhin Chutiang a dawn theihna turin tu emaw chuan a man a pe a lo ni fo. Manasseh te unau vanneihna pawh hi a pa in nasa taka tuar a, rinawm taka a hna a thawh thin vang a ni. A unau te nge in hreawm taka sawisa in an hralh a, Aigupta ram sal zawrhna hmun atangin vengtu pawl hotu Potiphara'n a lei a, Rinawm taka a pu tan a thawh thin avangin a nuamsa ve dawn chauh a, a pi thlemna a hnar avangin misual anga manin lung inah tan tir a ni. Lung inah pawh chuan a tih tur apiang te a tih avangin tang vengtu chuan a kutah mi tang dang te chu a dah ngam a, lung ina a tanpuite pahnih mumang dik teka hrilhfiah hnuah amah rawn hre zui tur a ngen lawm lawm pawhin an rawn theihnghilh zui bawk. Mahse, chung zawng zawng hnuah chuan Pathianin remchang a siam sak a, Faro mumang dik taka a hrilhfiah avangin Aigupta lal dawttu ri tura chawisan a ni ta a ni. Faro mumang chu a lo thleng dik ta. Mansia te unau naupang te an nih lai chuan an ramah ṭam nasa tak a tla ta a. Khua a khen avangin lei a ro zo va, buh leh thlai zawng zawng a thi ta vek mai a ni. Ṭam tla chuan an ramah chauh ni lovin an ram chheh vel zawng zawng chu a tuam vek avangin ram hrang hrang atangin buh lei tur in an lo kal thin a. Buh lei tur apiang chuan an pa Josefa chu an rawn dawr thin a ni. Kanaan ramah pawh ṭam chu a tlak ve avangin an pa u te pawh buh lei tur in vawi hnih an lo kal ve a. A vawi hnihnaah phei chuan an pa chuan inah rawn hruai haw in chawchhun a eipui nghe nghe. A tukah Kanaan ram pana an haw chu a pa chuan a um tir a, an rawn hruai let leh ta a. An buai nuaih nuaih hnu chuan a pa chu a unaute hnenah chuan a inpuang a, hlim takin an ti ti ho ta a ni. A u te haw tur chu an chhungkua a lo pem turin an pa chuan a hrilh a, an kal ta a ni. A hnu rei vak lovah chuan Manisia pu te chu an lo pem ta tak tak a, mi 66 lai an ran rual te nen an nih avangin an ri nuaih nuaih mai a, an khua atanga hla vak lo Gosen hmunah an awm ta a ni. Manasseh leh Ephraim atan chuan chutia a pute chhung an lo pem ta chu a nuam hle in a rinawm. Vawikhat chu Josefa hnenah mi tute emaw an lo kal a, I pa a chau ta hle, tiin an rawn hrilh a. Josefa chu hmanhmawh takin a insiam a, a fate pahnih chu hruaiin a pa kan tur chuan a kal ta a ni. Manasseh pu chu chauh hmel takin khumah a lo mu a, an thlen fe leh chuan enkawltute chuan, I fapa Josefa a lo kal e, tiin an hrilh a. A fapa a lo kal tih a hriat chuan Jakoba chu Thei leh thei lovin a khumah chuan a rawn thu chhuak a. Josefa hnenah chuan a hun kal tawh thil tam tak a sawi hnu chuan, Aigupta rama ka rawn fin ve hma chiah a Aigupta rama fa pahnih i hrinte kha ka ta an ni ang. Ephraima leh Manasseh chu Reubena leh Simeona te ka ta an ni ang bawkin ka ta an ni ang, tiin a sawi a. Chu chi eng ang taka lawmawm leh hlu nge tih Manasseh te unau chuan an hrethiam kher lo a ni thei a. A pu chuan an unauin fa atan a nei dawn a, a pu te unau zingah an tel ve dawn a nih chu. A pu in a pu te unau ro a sem hunah leh mal a sawm hunah chuan a nau Ephraima nen chuan chanvo an chang ve ang a, a pu malsawmna an dawng bawk ang. Pathianin an chhungkua Kanaan rama a hruai kir leh hunah chuan a pa Reubena leh Sumeona te ang bawkin an unau chuan ram an chang ve ang a, an thlah te chu an van nei hle dawn a ni. Israel mite hian pate malsawmna dawn hi an ngaisang a, an thlahlel hle a ni. Nu leh pate malsawmna tel lo chuan nun a tluang thei lo va, malsawmna a dawn theih loh tih an hriat chian em avangin nu leh pa malsawmna dawng thei tura thu awi tak ni hi an tum ber a ni. Chutianga a pu in a pa hnena a sawi zawh chuan a pu chu a rawn hawi chhuak a, an unau chuan a rawn en a, a mit a fiah tawh loh avangin, Heng hi tute nge an nih? tiin Josefa chu a zawt a. Josefa chuan, He rama Pathian mi min pek ka fate chu an nih hi, tiin a chhang a. Ama tute nge? A fa atana a lak luh hlim hlawl te a hmu chu a lawm hle mai a. Josefa hnenah chuan, Ka bulah han hruai hnai teh, mal ka lo sawm sak teh ang, a ti a. Josefa chuan a fate chu a han hruai hnai a, Jakoba chuan a tute chu a lo fawp a, a khup chungah thuttir in a lo pawm a, chu chu chhungkaw a lawm luh entirna a ni. Lawm em emin Josefa hnenah chuan, I hmel hmuh leh reng ka inbeisei lo va, i fate lam Pathianin min hmuhtir tak hi, a ti a. Josefa chuan a fapa te chu a pa mal chunga ta chu a la sawn a, lei siin a kun a. A pa in mal a sawmsak theih nan a fate chu a pa hmaah a dintir a. A upa zawk Manasseh chu a pa kut dinglam zawnah dintir in a naupang zawk Ephraim-a chu a vei lam zawnah a dah bawk a. An lu chunga kut nghata mal a sawmsak dawn lai chuan Jakob-a chuan a ban kawkalh a, a kut dinglam chu a nau zawk Ephraim-a lu chungah nghatin a kut vei lam chu a u zawk Manasseh lu chungah a nghat a. Lu chunga kut nghat a mal insawm hi Juda-te chuan an ching hle a, pa te hnen atanga chutianga malsawmna dawn chu an ngaisang em em a ni. Fa u ber te hi malsawmna tha ber dawng tura an ngaih avangin a pa in a fapa naupang zawk Ephraim-a lu chunga kut dinglam a nghat chu a tihsual palh a nih ringin Josefa chuan siam that sak a tum a, Ka pa, khati chuan ti teh suh. A upa zawk lu ah i kut dinglam kha nghat teh, a ti a. A pa chuan a duh lo va, Ka hria e, ka fapa. Ani pawh hnam ropui tak a la ni ang. A naupang zawk hian a la khum dawn a ni. A thla te pawh hnam lian tak tak an ni ve ve tho vang, a ti a. Jakoba chuan a tute chu tiang hian mal a sawm a. Ka pa Abrahama te, Isaka te zui thin Pathian, ka pian atanga tun thlenga min vengtu Pathian, thil tha lo zawng zawng laka min humtu van tirhkoh chuan heng naupangte hi malsawm sela, anni hi ka hming leh ka pa Abrahama leh Isaka hming pu zeltu ni sela, leiah hian lo pungin tam tak ni rawh se, tiin. Jakob-a sawi ang nge chuan a naupang zawk Ephraim-a chuan a u Manasseh chu khum ta ngei a, a thlahte pawh a u thlahte ai chuan an tam zawk daih a. Kanaan rama an kir leh hnu chuan an unau chuan a pate unau zingah chanvo siamsak ve an ni a. Ephraim-a thlahte phei chu an tamin an chak em em a, Juda ram pumpui sawi nan Ephraim ram tih hi an hmang hial a ni. A tawp ta.